Kan video te min lo thlir sak a, min lo subscribe tu te chungah lawmthu kan sawi a. Min lo la subscribe lo te tan khawngaih takin he video in en lai ngei hian min lo subscribe ula. Notification kha in hmeh nun tel phei chuan video dah thar apiang a en hmasa ber in ni thei ziah dawn a ni. Awle, tuna kan hmuh ang hian hei dang mah a ni lova motor ke ni maw hei ah company hrang hrang leh a zia hrang hrang hei kan hmuh thiam ang aw ah kan en thiam mai turah chuan ngai ila tichuan hei hi engati nge ka rawn tih lan ka tih chuan hei hi kan sawi kan ti ti dawn a ni. Aw ka channel en thin tu en thin te leh ah Zokhua lam kan unau te thlengin ih chung te chu an sawi tur a ni ta tichuan hei a grip hrang hrang hi a awm a off road type te hei chi hrang hrang hei kan hmuh ang hian hei off road gear ah off road tyre ang deuh grip tha deuh te a awm a a then chu a ai sin deuh te maw. Hei a hrang hrang awm ve a tichuan off road tur ang chi te erawh chu ka sawi ka rawn sawi tur hi chu a dang daih dawn a a ke hemi ah a grip lampang ai mah kha chuan a tyre hman dan tur te leh a tyre nihna te ho te te ka lak khawm ve kha ania a chu te chu kan ti ti dawn a uluk deuhin milo. Sakawlh a tichuan hei kan hmuh ang hian grip tha tak tak te pawh a awm a ih a zia hrang hrang ka tih a ni chu maw grip ka tih khan marawh chu sport sport ah racing na ah chuan hei tiang hi an hman dan tlangpui ka hriat sual loh chuan hei tiang a mam vek hi an hmang tlangpuiin ka hria a kei ai hre zawk leh a thiam zawk te pawhin lo ni mai thei tho a marawh chu ka sawi tum a chu a kum te leh ahh eng nge ni a speed bakah khan a hman dan tur nozzle bula dah tur khatiang ho te te kha ahh kan sawi dawn a ni. Bike ke a ni maw hei bike ke marawh chu mi tam zawk hian ni e hrelo ah mi tlem te hian kan hria kan hria tih ila ka hre bik chuang lo na a mahse keipawh enge thil hrang hrang ka zir kual na atanga hei ka thar chhuah ve ania chu chu ah tlema zawng hrilh ve cheu ka tum a ka lo sawi sual nawk nawk mai thei bawk a uluk deuhin lo ngaithla ang a motor ke kan lei dawn chuan ih kan size kan motor ke size kha chu kan hre vek a helaiah hian a inziak mai a a rim leh ah a size kha chu hemi kan hmuh hi chuan kan lei mai zel a kan mit ah eng nge ni kan mit ina la deuh tur a grip nalh deuh emaw a design nalh deuh ka ti mai teh ang a man to vak si lo te hi kan vuah leh tawp zel a ih kan hman dan tlangpui pawh a nia tichuan chu mai bakah chuan ah thil ho te te hemi chhunga inthup si hi awm ve nual mai a chung te chu ka rawn sawi dawn a ni ih a hmasa berin ih eng nge ih a kum hi kan sawi hmasa anga hemi a tyre kum hi kan en chian a pawimawh a a chhan chu ah eng nge ni ih kan thlak mai mai lo ni maw kan neih atang hian kan neih atang hian kan thlak mai mai lo va a chhiat hma zawng hman tura lei kan ni thin a tichuan chutah chuan engatinge a pawimawh kan tih chuan ah a pawimawhna hrang hrang te chu kan sawi chho zel ang a ih kan en anga uluk deuhin ka thiam ang tawkin ka rawn sawi ve dawn a ni aw hei ah tu pawh ni kan hria anga motor ke te kan lei dawn chuan nalh kan tih zawng leh ah tha kan tih zawng kha kan va lei mai a marawh chu thil hrang hrang ho te te ah pawimawh ve tho si kha ka rawn sawi dawn nia hmasa berin a kum hi ka rawn sawi anga hei tah hian ah a lang theiin ka hria a lo thim deuh anih pawhin tah khan en tawn theih awm ang a helai a tawp a hei 18 tih hi hmu thei maiin ka ring a hei hi umm a kum ziahna a nia hei hi i motor ke lei tur kha entir nan dawrah i va kal ta a chu chu i en dawn a ni hei hi engti kuma siam nge tih kha hei i hmu mai em sanghnih 18 a ni maw hei ka ziak rawng hman a hei 2018 tih kha a inziak a tichuan helaiah hian. Khawi zawk nge thla leh a ni kha thla thum ah ni thum thla nga tihna nge thla thum ni nga kha kha chu ih a pawi lo va ih a lo englo deuh a ni pawn hei hi a pawimawh em em a hei a kum a ni hei hi a ral tawh a sanghnih sawmpariat model a nia hei hi bike a rawn chhawm stock kha a ni tichuan hei helaiah hian ih a rim size leh a hlai zawng leh ah ama eng nge ni a car zau zawng ka ti mai dawn ni khatiang kha a ni ta a tin a tyre size kha chu a rim size kha chu hei hi ni mai a hei hei kan hmuh hian 70 rim a ni ta a original ah hian a thenah chuan sawmkua te a awm thei a a thenah chuan one ah 100 by 70 te pawh awm ve thei a kha chu hlai zawng a ni ta chumi piahah chuan ih kan hmuh leh tur chu hei helai hi mc 52 p tih kha a inziak a hei hi ah a chhinchhiahna chu umm hei hi a speed a ni maw speed speed kal dan tur a chak zawng tehna a ni ta a chuan kan en che kan en phei zel ang a umm hei hei hi mrf ah a ni ta a tichuan motor ke that leh that loh hian hemi a grip ah hian awmzia a nei vak lo a marawh chu off road kan tlan duh ni chuan tek pe thap deuh ah mak deuh te kha chu kan vuah thei tho a marawh chu hei hi ih eng nge awmzia a nei vak lo nih chu maw tlan chak tur leh ah englo tur chuan. Tichuan helaia hei ih a in rin ang hian a ke hi tuna ka tuai ver ang hian tianga kal tura siam a ni ta ti hian heti hian tian vir englo dawn ta a ni heti zawng hian maw chuan a grip hi kan hmu mai ang a hei a ral deuh tawh en mai tur hi hei a phiat dan tur chu in hrethiam mai ka ring a engtin awmzia a nei ta tichuan a kum vel kan sawi ta a umm. Tichuan khami bakah khan helaiah hian ih hrang hrang in ziak a ih chumi piah lamah khan ih helai seventeen bulah hian maw a lang thei maw hei a rim size a ni ta helaiah hian ar a ziah chuan ah ar an ziah chuan radial tihna a nia engmah an ziah loh chuan nylon pangai ina a ni kha khan awmzia thui tak kha a nei ve a ih motor ke kan lei reng reng maw kan thlak dawn hian a kum te en hmasak thei a ah hlui deuh te kha ilo lei palh ang tih te kha a hlauhawm a hei helaiah hian a kum leh thla hei hi en tur a ni aw. Tunah hian hei ah mrf tyre hei hi ah Yamaha version 3 R15 version 3 a rawn chhawm kha a ni ta a hei sanghnih sawmpariat model a ni a rei tawh a hei tunah hian sanghnih sawmhnih pahnih tiraw ah kan hmang mek a tichuan chu lo leh chuan thil pawimawh em em mai ih mi nawlpuina kan hriat loh ho te si kha ka sawi dawn a ni ah dawr a thawk tute pawh hian ah an hre kher em kan ngaihven lem lo a kan lei a kan vuah a a chhiat hma puncture hma kha chu kan hmang mai a marawh chu ih chumi bakah pawimawh em em mai balance tha tawka pe thei tur leh ah eng nge hemi a ke a ke zawng zawng chhunga ih a balance control tu ang deuh reuh te kha kan sawi anga hei helaia dawt hi kan hmu ang a hei hi a thenah chuan P tih te a inziak ta L tih te pawh a inziak thei a tin ah 41 tih ang chi te ah a hran pah deuh a inziak dawn a ni hei hi nozzle kan tih a pump na tur bulah khan ih awm tur a ni a hei hi a zawn hemi zawna awm tur a siam a ni maw hei hi awmzia chu air awmna lai kha mi air kan pek luhna lai kha eng nge heavy a rit lai vel tura siam leh hemi a zawng zawng a ke kual zawng zawng control a balance thei tura siam a nia hei hian nasa takin ih a ke awmzia a nei ve a hei hi a then chuan an ziak mai mai emaw kan ti tlangpui a keipawh ka hriatna la rei vak lo va chung te chu ni ta a hei hi a thenah chuan ka sawi ang khan 41 tih te pawh an ziak daih thei a a hran ih tichuan hei tiang dawt te pawh awm ve thei a ih a motor ke a zir leh company zir khan hrang hrang khan lo pe ve a sign kha chu hei hi a pawimawh lutuk a ke kan thlak dawn te hian hemi zawnah min lo dah sak rawh aw tih emaw anmahni an hriat loh chuan ih hre deuh hi chu kan awm nual mai thei a. Chung te chu ni ta hei a pawimawh em em a tuna Maxis ka ke hma ah hian 41 a inziak a hei hi M_R_F a nia M_R_F ah chuan hei ti hian dawt a inziak a chu chu a company zir zel khan amah kha chu a danglam ve thei a marawh chu kan hriat tur kha lai kha awmzia chu hei lai hi helai bawr vel hi a plastic ah pawh hian tlem a tha deuh bik a duan a ni e te an tia mi thiam zawk te chuan tichuan eng nge a air control zawng zawng khami a rit la thei tura siam deuh bik a nih hmel a helai zawn vel hi heng te hi hlauh te si pawimawh em em mai kha ania a bikin hei tunah phei chuan mimsa mimsa lamah te kan tlan nasa kan practice nasa a ke hlai deuh te kan mamawh a tin ah dang dangah te pawh nih a chak tur ang te kha khang te kha chu a nawlpui chuan kan hre vek tho a hemi a speed tam tur te tin ah a hlai tur te a size te kha chu kan hre vek tho a amaherawh chu heng te hi a pawimawh a maw hei hi nozzle bulah helai ah hetia pump luhna kan pump a ke pump na bula awm tur a ni maw tichuan chu bakah chuan ih a kum hi a pawimawh ta em em a chhan chu thil chhe mai mai lo tura lei kan nia a kum a kum fe hmang tur kan nih vang khan ih a stock hlui kan lo nei palh a nih chuan ih duh aiin a chhe hma emaw ral hma te pawh a ni a tichuan chu bakah chuan expire deuh tawh a nih chuan a lo rei tawh chuan ke hlui kan lo lei palh a nih chuan hemi a grip a hi duh angin a lo inlo thei tawh lo thin a a chak tawh lo thin a maw chumi vang chuan hei hi a pawimawh em em a a tawp a mi hi. Kum sanghnih 18 tihna a nia tichuan hei chu a thla emaw a ni a ni maithei a ni thum thla nga te pawh a ni thei a thla thum ah ni thum thla nga tih te pawh a kal thei a a hrang hrangin hei pawh hi company zir khan a awm ve ta lehlam lehlamah khan uluk deuh a en tur a ni kan thil lei tur reng reng amaherawh chu mitla ah a nawlpuiin a kan lei chu hemi a rim size kan hmu a ih hemi a rim size leh hemi a size a ke size kan hmu a a grip kan mit ina nalh kan tih leh tha a that hmel kan tih kha kan lei ringawt zel a hei hi a ni lova ih hei hi a pawimawh lutuk a hei hemi a kum ah te hi ih china ka sawi na zel bula air awm tur te khang te kha a pawimawh em em a tichuan ih radial leh nylon tih kha a awm a helaiah hian ih hemi rim bulah hian ar tih ringawt a inziah chuan radial tihna a nia engmah a inziah loh chuan hei hengte chu nylon tihna a ni maw nylon chu kan hria ang a chutiang vel chu ni ta a tichuan hei a ke spin zawng kha a ni leh bawk a hei vawh dawnah hian a tlangpui chuan kan hre tho ang a hei ti zawng hian a kal ang a tihian a vir dawn a ta a ni a vir dan tur hei a letling zawng a awm a nih chuan a that a hawi lo lama awm a nih chuan ahh off road ah chuan grip tha deuh ahh grip tha tak te chu pe mai thei mahse maw duh ih kawng tha khan ih duh thu sam lohna tam tak kha awm ve dawn a ni ang te kha pawimawh a tichuan umm khati zawng kha ni se a dang thil tha deuh deuh ho te te si kan la ti chhuak leh tur a ngai la awle bye bye ule.